Lam thuam chal ngeng bung ruk na ziak tu tluang te pa zo te siam ranga chuan chu poi pa chu a han ena zam na chete po anei lo ti a hriat chuan makati kher mai akha to kina malpui hliam wang chuan a then le chok thina midang po chu ron thleng phei ve in then khat chuan huat mel takin an mel hloma siam ranga ero chuan ngai san na tak anei tlat thungani mitlang tak le huai sen tak ni in a hria apoi man hnena chuan ikal theyangem I hliam khatuam la kan tlai ma hian kan hruai ngei che ngai ani engwanga min ron run nge moin ni renga atia midang om ve ta chuan engwanga khotam takkal kana kan khua kher ron be nge moin ni le kan poisoin chak zekani om himo alet le point tur ngam ngei tur ani abul tran tu chuan a to pon khar ngam nge yang chu an lo tia poi pa chu tiang hol tur an pe a na chu atingang mai ma se a thei to pin in suma engwanga lu sei khua ta hi in rem lo nge in ni ti hi in ngai tu ma sakangai tu na boina chua tran na po hi lu sei khua hi abul tum tu in ni atia chutia zam mi alova an ma dot ni nge yalang a soitlat mai chu tlangwal then khat chuan han pi deuh mai hi an tua valu pa ke phoka chuan enge kan ti masak oma in poi kan soi kan threlova ti chung hian poi soi lo nu nau chenin kan tor tak hi ke ni ti sual masakani dan chu han soite ati vin ta thak mai poi pa chuan nang ni ti masak bi ka tilova lu sei ho hian in thiam lo masa ka ti ani tuna kan ron kal chan po hi tual sing lalin min som wang jok ani a kan lal hne na rem na sa ui tan puin thile dar enge mozat nen apui na dila ralak sumpo abei seilo thu nen lam soin in khopan na khan zong po a hne na tanga kan hriat hi ani atia chu tiang thil chu an lo rin phak bak ani awangin makan ti hle mai ruang te chu da fel zung in silai po fung som ni chuang zetan mana ma se som chuang zet an in hlo thung ani siam rangan a chung te an in thiar fi hlim vek manani ti a hriat chuan a tho huai mai ril ru to reng om kha ani a in le lo chan ma se chung ko kima an han in mule zet zong an hlim nge mai lo an va zo to awangin chumikum chap char chu mani in saknan an manga an chak lak te chu ange don ti hrema se ti theidang an nei lo awangin thasikalak that le atan an khor nokani ele in lama an buai hle mai ni tin hian barhala in an chuaka khothen oma purpurin dovan an kaya nisom ni zet aral chuan in po ading le fur to ani khothen om te zara chuan sam em an om lova rambarha chumpol ero an eizeu ani in ngak chemle hreite po akan chiat na sat e ma wangin thir deng po arimin pum po alun ngang mai lo hal nu hovin thlai chi an thlak hun lai tro ho ma si hian zan khat chu lal sai ku nga chuan a upa te khomin lal bazara chuan khun khan takin thu poimo tak mai an rela lal chuan kan din hun la hi heti hi ani ta sia thloma zau ngai na om lova ei chop zong chunga thloma zau ngai na om hek lo le lo lama hian om chil ngot mai la bok kho em la arem si lova mani thlam theu hi khosak nan pangila nu nau chenin hlobul kan kot kaya aom chuan kan thlo theyanga thi fa hnuk chata kan tho chuan kumdang ang thovin kan in thlo ko thei mai na rin om enga in ngai ve dan han soi teu atia upamin dur phunga chuan lalpa I khuale tuite tan iril rui seng na sahle mai kanin le lo te hi han ui em tur a om ran lova thlasik chak lak ani lo wangin fura anget vek don ti achianga lo lama tham in nai te in mun rem changa sa ila bok kho pa ngai ang ni lo ma se kan na akal zo nge yang ram nuya theira le barra ilo farhan po zona nuam zo kanga me eng en ngot lo dawin kan kho sa thei mai in karing atia nei thanga chuan lalpa kan upamin soi chu ka thlop khom mai nakina ko kim zokin khuwa hi kan din le thei thowa kan ma khuwa po eng zokin karing atia
an lal sai ku ngaril rem zong tak alo ni bok nen chumi kum chu lo lama an in bok ta a lo in ri khom na apianga chuan thlam chu in nai tak takin an sa a nikhat chu siam hranga mau sa na chuan a chol lain zukla a mufu hlau mai a kiang vela midang an om hnai lo awangin siam hranga chuan ngun takatinin a han ka pa zukla chu azuang zoka hlam nga vel chu atla no me a laptop maya siam hranga chuan zukla kai za tha a chana lama a chema sat bal hlau maya sajuk chu han pum hon rual ani silo a chem chuan a ngong chu a han zaya a chem bal wang chuan a rem treu silo a han hoi wang wanga a thlanga rothla chu a mufu hlau mai rothla pum khat hian sai sa a chandar vek thei ti an soi chu herengin a chem bal lo lai chuan rothla chu satin thla thi a siama sajuk sa chu a han zai china alo du ngang mai a ngong po chu aru lai a chema sa zelin thla thi mang chuan a zai chumta a adar le abop po olsam takin ala theya abop pani chu kotin alu a aka thlama panta a chumi truma asajuk ka chu soive reng reng ati in rothla chu thla thi a siamin thla thi chuan a chanzo vekani chem tuai thatak ang mai in sa chu alo du em mai hi alo ni a an mangjong chang hle chumi kum an rambo sajumual chu an om chilani boka kumdanga hlohar anti thin po anin thlo ol thei zela tu hakuai rual mai ni lo naupang sen rual te po in kot kai mai hlo thlo turom chu en mai lovin an thei angin an thlo ve a ni khuwa alo rea chuan alo tangkai khop hi alo ni a an ran vulte ero akha tokin angai venturin khuwa an ho thin uile ar vok chena anin khalwa wangin sial chu buai pui ngai an ni deuh maya chuero akha to ka an ngai ven chu atok em ani kumalo vele meu chuan an har sanna tam tak sutkianin a om to a khobu lu aturin an kir le to ani bo ka tang khan khuwa a inan sa a lo po an vat le veka bo ka om reng lovin bu po an chek vek bokani chapchara chuan khuwa chu then khat chuan an luah mana then khatero an in zo man lo dewani ni khat chu chapchar lain siam hranga te thian ho chuan tap tom ria wa an in hriat awangin ram chu an rela an chak kon zal lama chuan kalin an in rina luilam chu an pana nilenga an kal hnu chuan riabuk an sakna hmun tur chu an thleng ta a tuisen lui kama chuan riabuk sualin an tlai deuh to awangin chumi tlai chuan tumbu khai leng te chu chomea an siama hemi tum hian thang toya chu anau pang berni in an puitling tlang hle ani raldova an chuan hnuwa na trula an trulta ka chuan kum khat hnuwa a hu hova an chuatlan le na masa berani a phur pon phur hle mai chumi zan chu an mutui boka an harma hlom khop maya valupa ke phoka po vartriana harin siam hrang ale thang toya chuan cho an lo chum so bor to a rem kunga chuan an silai te chu alo ti fai me ka valupa chuan tukin chu mit nei ngai hmang o siam hrang rem kunga nen tu chuan me tur zong ula kan pasal tha hian sa zong ro se a han ti a valupa ke phokarem ruat nang chuan chumi tuk chuan an bur sanga zan lama khan sakhi han huk dap le sajuk eu thot ri te kha an thria a thimdona sangal ngek ri te po an thria ta wangin lo cham an in ring lem lo ani siam hranga chuan athalin ram ar pachal siakom vun hi akap thla a rem kunga po varhit le varung pakhat aron hon boka bunghak pasal tha po apur sur khop mai fere san vela chuan pasal tha darlu ta chulo ho in sa ati tlan nual thu le zukchal nu a chui thu asoya zukchal ngai ka adu wanga sadang chuti tlan ani thu te soin tuk chuan ai khama pani in chuila kan ka ngei ka ringe a han ti chuan an phur ngei mai
tuk thuan chu savasan en puar taka an kil nu chuan siam thlanga le pasal tha darlu tan zukchal nu chu chui se ti in midang chuan mualdanga sadang lozong se ti in reman ruata siam thlanga le pasal tha darlu ta chu an bung malam korte chu tan tlangin anin zui pheya darlu ta chuan sakhi chalti tlan nu loka kudru ka hole si chu arukin kanin thlahung du mayani a hanti a mual chu pom vetin an pia korte an kaile nu chuan pasal tha in sanu a chui top na chu an thleng ta a chu ta tang chuan chui le in tlang lama chuan lonin tlang dung an thlen ma in ruam lam panin an chuya korte tuiluan na hmuna chui lutin tuisen lama chuan an chui thla a koi ni vel an chui nu chuan zukchal ki zar moi tak chu lui koya akal liam lai an man sia man mo taka umin kam mai thei turin an silai chuan kenga mi hring tan chuan a khok rok dewa wangin an du angin an kal sak theilo koi aliam le tur chi chu arwalin an kap dun thota hei hi pasal tha in ti tura ati wangani among tam le akhel borbak ka rem chang aom lo wangin ol sam takaman mai thei chu ani lo mele sajuk chu thlang lam pan chuan ari tharum rum mai tuisen lam panin chak takin atlana a hlau em awangin a chang chuan atlu deuh nok ani pasal tha te pani po chu man mo takin kora chuan an tlan thla a vau ka man chuang chuak trep ti a chuan silai puak ri an hretatlat mai le an ding deuh chota phim khur takin tuisen vau kam lam chu an panta a vau kam an thlen chuan mi pathum hian zukchal ruang chu an lo bial lata pasal tha darlu ta chu kal nalin zukchal chunga akeding lam ngatin sajuk hladau chu acham tawang maya chulaya lo om mi pathum mai baka siam hranga po chuan makti takina ena siam tin le rin trana rheungen mi hlan ulo bualdi me akile mo chho sange kai lai ka thlo oke tiwang wangin silaya han ka pa an zinga ruai tu ni om tak chuan kan sa chunga hladau ka chame teiron tia hladau cham na turin sa hi ilaka velo ani mele kiangte ka salulak nei da le a han tia mi saka lo hliam ve awanga salu chantum ka voi khan hmuna ni thate te khan min bia chuni la ikut haman ka hle tur che hi ania ka sa hi ingamani chuan alulak chu han tum chin ta che ti paina mengrum almaya siam hranga po chuan pasal thati angin zukchal chu akar khum ve zata chutia an mani thamlo taka an chevel chu beile chak viu ma se an mela huai sen na le in rin tong na lo lang chuan ati jam ve dewani nge yang tu te nge moin ni le ka ma ngongol chua ka saka ron haungam chu in duani chuan saitlang pasal tha jam ku nga hi ron ma chonin in chem sen kha phorro u atia darlu ta chuan thu thadoni wathiam lo ve kan ramwal chunga kan saka lu te min chu puingam le in ringro ti le chem phor chu arwala siam hranga chuan pasal tha keman kan zil zok donem niang alo tia darlu ta chuan nilove keman ka han zil hlek zok nge ti in chulai tuisen vau kama chuan anin ve ta riau mai le saitlang pasal tha jam ku nga chu athin rim boka khuwa amlo hle mai a phim khurnai ro a hlaulem lo a ma pasal thading chu ne nge tumina ve ani phai phin te chu an pal khusak saka chemle chem hanin khakri chuan chulai ruam chu a khok raya darlu ta chuan nim hling nei bul nget tak hi apal fu tlat mai chuti rual chuan jam ku nga chuan aron tlo zui zata aron tlo na atanga bum tuma ain her chu abum vek man lo ain her nok maya chumi rual chuan jam ku nga chuan adar chu aron sata pasal tha darlu ta chuan lo indang ma se ain dang kim lova adar chu tle ma hliam ani jam ku nga chuan ama zong ain azuam le zuala anor tabuan buan mai pasal tha ama ading darlu ta chuan ran le in sual thiam zia chu hria se chuti takina bolo tur a chem vai fuwa chu lo bum zawin aron vai le tur chu a chemin alo danga
chu hun rem chang tak chu mang tangka in zamku ngamal puya chuan ake artuin richor khopina hantloa zamku ngamal pui chu azi thola akal ngal all mai a phei che po abuai tanak mai le abo na alo invite chaw deuh to bok nen a tha chu adul riau mai chuta darlu ta chuan a chem chu sang takalekin zamku nga chu awa hnai zela chutia sang takalek chu aluron sa atumani ringin zamku nga chuan ama ron beitura darlu ta han che thut chu alulama achem chuan lo in tan hi atuma ma se arin lo zok lama a ngong zona chuan pasal tha darlu ta chuan achem chu avai tlang ta zok maya zamku nga atlu chi chu pahni dang chuan siam hranga chu an lo be ron ve ngal chata siam hranga chuan a lo hmu mai lo kher mai lo person zavin chumi te pahni in an chem bo ruaka an vai rik fuwa lai chuan in ring takin a chem nen alo in pe reng to ani siam hranga chuan aruala an ron bolo na turin pakhat chupan phein satum om takalangin an inkara chuan a put chuak zawa chumi rual deuh tho chuan pakhat ron in her chi chu anaka nak rubung rumin alo sata a thian pa chem ron vai chu lokun zavin a chem chuan a chem vai na kut chu alo sa tliak no maya an pahnih chuan hliam tura rum ham chungin an nati chuan let hol maya thil chu a thleng thuta a zole thuta ni bere darlu ta chuan thin du lo chuan in thiar fi hlim rang ro a hantia siam hranga chuan kan ramwal chunga kan hmule chewani chuan kan zuwa to lowang cheu in pasal tharuang ero in lak kan phalang atia ana ka sa pa chu chelei thei anilo ti a hriata wangin akuta sa sakpa chu theile theilovin a in thiar fi hlima ana ka sa sakpa po chu rei dai lovin a thi zui ve nga la chutia mi hring thi sen nen in chia pianuai chu fel lova hria in an thei angin an hnuk sona lam som vel an hnu son hnu chuan sajuk ngong chu tanin ako chungan haya nakina chuan valupa ke phoka hovin rem kunga le thang to ya te po an ron thleng ve a rem kunga chuan aram wana silai in nai tak takari a hriata wangin an ngai chang dewa are le tak wang nu a silai arik le taka chuan a thian te chuan hlotling nge ani ringin buk lama pana abuk pan chuan konga bo dewa wangin atum angin buk a thleng ma theilova buka thlen vele man mo takin an ron panani thang to ya chuan an saka na a en vel vata mihring ruang pahnih laia hmu taka chuan a phude uzoka a thil hmu chanchin a han zo chuan kan saka lumin chu ani kha an ti ol sam et maya an ngai sak lo hle ani sajuk sa chu an hlai loka thang bilale van chu mate an lo thlen ve taka chuan an in zo tok vel chia aru kol lian deuh te ako chung engemaw zat chu an hnu chi ani chutia an buk lama an in phur chho mek lai chuan ngoi rengin sai tlang pasal tha pakhat chuan alo en renga buk an thlen chuan an chan soka arem na buai puizui ngalin an urta a zanria me atan sajuk chek tlem an lak le ako chung then khat an du lai an hle thlak chu an chuma chuminia an che dan chu pasal tha darlu ta chuan soin an mun na son a tha a arin thu te chu a soiluama zuk salsa an rep mek lai chuan then khatin zanria cho tur an chuma meipuya chuan me na boka chole cho me po an chum min thuaya zanria an kil lai chuan pasal tha darlu ta chuan saitlang ho kha an ngoi mai lo to pangle buai huama kan ram chung ron dai an ni a engzat chiange kan ni an hriat lo wang mai maya min ron lo an ni zanrea an ron thok nge yang atia zanrian kil zo chuan valupa ke phokarem ruat angin meipui chom tur in ruatin mun ranga munan siama ralveng a in then phokin achan ve an mut lain achan ve chuan meivil pa in ralvengin an oma thom aom mai an rin lain thom aom tlat lo an ring sual ani te an ring rum to a khuwa var trap to ani zandang ang chuni se siam hrang ale thang to ya te chuan tuk thuan chobel an so to nge yang le leilunga lang mai don ta
chu ti lai chuan siam hrang ate po anin thla da man to an buk chu silai mu in a ron deng dot maya chu ta uar le zualin an ron ka pa kei phoka ngai da na ni lo kher mai han in thon lok po om lova in ka ngot chu asu sul thla khian a hria an mel ma te tran hun lam chu helin an hnung lama tanga be turin an tol sona a thian te hnen a chuan zangai nalan tir lo turani tu ma hriat lok tiremo in rin na hunemo pek mi lo turani kan let engemo zatin an tama kan thei anga tam kan thal huna khilai tlang chip zola khian kan in mukhom don nia ni chuwa vele pan khom ngal turani ang athia chutia soinu chuan an vak dar ngal sanga siam hranga chuan an mel ma te chu tha a in buai pui tham deuh hlek hliam chu tha zokin a hria hetiang ram hla hi chuan ruang hon a in kalsan mai hi an ol sam zoka hliamero anin ngai tha ngai lo thung chu wangin na deuh fe a hliam chu tha zok donin a hria ni a fei chu a hola silai chu a kutle lama kengin ipte puya chem hriam zet mai ak boka an hnung lama tangin ave theu mai le thingdol zung thlar phena silaya buk lam lotin ngar mai chu a mu in a fei chuan amal puya chuan a han kilbet zat maya chuti pa chuan person zui ngal zatin midangin a thian te chu an lo ching fel ve boka a chak loka a thian pa bok chuan a thian pa teri a hriat chuan a silai chu a thian pa lama chuan atin zui hi zata thing phe na thil phe vuai ero a mu mana chulam chu a han rin ka angota akap zo chi a feiron dok zok chuan a hnu te ding lam nuaya chuan aron kho fu chat mai le an malama om ve pakhat chuan an thian te hnung lama om thom chu hria in hnung lam chu aron hoya ka tur zonga amitalen ruai lai chuan thing phe na tangin siam hranga chu ron dok zokin asilai chu han met puaka alua silai mulu na awang chuan sai tlang wal chu athal chiang hle mai ral ho chuan an set dan chu an hrethiam thuaya an malama chuan ral an omlo ti an hriat chuan an tran mun chu siam tha in an hnung lam chu an kap ta zoka an hnung lama tanga be an ni boka som panga vel zet chu an hliamemo an thatemo ani an ring siam hranga po chuan an pasal tha te rem ruat na angin tlang lampan tumin ain hnuk doka an hnung lama thian te hnudal tum tlat thin ani awangin an thian te in hnu do zo vele chowa tum chawani sai tlang lama chuan tlangwal fel ve tak le thil don thui ve tak dal ka ma hi a oma a thian pa hna chuan kan thian hliam te hi lo boi puila kan mel ma te hi an ron che dan le an rele ma dan a hian enge an tum ti hriat tumin aru kin an hnu ka han chui reng teang atia thingbul le lungbul phen chung zelin nu ma om na lam chu a chui zela phim khur tak le thom dim taka akal thingdol zung thlar lian tak mai phen tuma apan chi chu lelama tangin siam hranga chuan aron pan ve chia silaya in tin na man haom to lo an hriam ken ve mang chuan an in be zui ngala an tong lem lova an in mel rum ton dun kher mai le chuta thing zung thlar phen atang chuan dal ka ma chuan asa thel thuak mai le siam hranga poina fei chuan adu angin a hol thei bik lo hruizam alo uainual boknen siam hranga chuan chutingot chuan an in bei chama thei mai dona hria in a mel ma pa mu thei lovin aput bo zawa dal ka ma chuan khongai oma injam ta deuem ni ingamani chuan ron in lan ta che ti ina han awa chuta mun fai la ya tang chuan siam hranga chuan heta hi ka ome iduang tak chuan zo fel lo long miang atia anin pan le ta cheu mai le mun fai dal tu om lo na chuan an charang dunin an man ruwa po an mang thiam dun kher mai dal ka ma chuan sa theina hun anei thei reng lo maya alo bum lo le a fei chuan alo in dang man zel mai dal ka ma thin rim lu tukin sa fu ngei tuma a chem vai chunga a bo chu siam hranga chuan lo bumin anaka chuan na zet hian a fei chuan alo hlap puak pop maya dal ka ma po akun ngoi mai aron ding mar le chu sa pop tum to lovin siam hranga fei ron vai laka him tum chuan alo in veng na samai
mà se a in veng thei meu lovani ari le pop thin siam hrangan a om zona a feiron kho phei chu a mu vuaya in veng turin huna nei talo a om a fei bur vu chungin atluta a fei chu phoi zokin a mel ma paruang chu a han thlek zoka asilai le chem chulak sakin tlang lam chu apanta tlang chung zo la thlen chuan tuma hliaman lo om lo hlau mai an sarep te chu mun him lama da thuin hunan nei rei an ring lo chu thu hran ni se an mani jok chuan be masakan du to an om na nga ya an om reng chuan an ron mu man an hlau deuh bokani an thei anga in thun puarin an ral thuam ni lo thil dang zong chu nut sia vekin ral om na lam chu an panta an mel ma te chu an nu ma chuan an kir le ti alang man mo ta ka kir le an ni wang aniang an nu ma po thu pan tum hran lo thang to ya chuan zuila imang vekang u ati pasal tha ke phoka chuan idu to kang u hei in hlo le hliam engma nei lovin kan lo dang theya an ron tinon le ani chuan zangai na lan tir mi lovin an ral rai thlengin kan be to don nia ati an in da that na lam chu panin bom rang te ta in julai mun chu chu nu hera chuan an chu santa an ram chuak chu hlotling ma se an ramwal chunga midang an ron che fo mai chu an lal sai kunga an han thil chuan a ramwal chung chu vilngun deuh tha in a hria tuisen lam phei chu an tlo kha ta wangin khodang hian an lo ta chei lo chau ani tialang reng mai lal sai kunga chuan olena an ram del chin thli thlai turin pasal tha te tirzel chu thil tul tak ni in a hreto ani lalle upa terem ruan angin olena piangin an ram walchin khoilai emo chu an kan ta ji fawanga kal ain chapchara kal chu nuaman ti jok deuh veka tuisen phaya chuan polku thla akal chu hun nuam bera an ngai ani voi khat chu polku thla tuisen luilama ram chuak turin an kala hemi tum hian mi somni chuang zet chu kalin silai po som chuang zet an keng ani ramwak tura riak lut an ne boka ariak lut an thanem boxi ria ren tum ngai mai zan ria chafai po anak nemin zan tam tak riak ma se an ngei mai don lo ti an in ria ani kara zan khat riakin tuisen vau kama chuan ria buk an khuarta chunzom le zel tur